Tun election lo awm turah hian tunge sorkarna siam a i rin? I peih mai mai ka ti engmah i nih phah lovang ka rawh. E a ni maw kan tih palh der a ni. Tun election lo awm turah hian tunge sorkarna siam a i rin? I peih mai mai ka ti engmah i nih phah lovang ka rawh. E a ni maw kan tih palh der a ni. Umm chibai u hei a ka be hmul te pawh chuak ve tawh a nih hi tun hian hei Treasury Bazar Aizawl Treasury Bazar keimahni bazar ah khan ka awm ta a tichuan mahni kan public opinion poll lak ve ah khan eng nge nu thin chhe deuh mai la a ni hmuhin in inhria a then chuan fiamthu a ni lo emaw in lo ti deuh a amaherawhchu kan fiamthu zia leh an rilru zauh zia vawiin nge hian an tih lan lawk. Ka duh deuh hlek a, chuvang chuan kan bazar chhungah khian ka lut chho dawn a, khang nu ho hawt deuh deuh Treasury bazar nu ho hawt deuh deuh kha kan kawm lawk ang e aw min lo thlir hrim hrim dawn nia tin zawhna danglam deuh mai mipui tena eh thenkhat ina an la zawh loh nge ka ti dawn nge mipuia kan la zawh loh eirukna te ramhruai hna te tiang dik taka kan kal dawn a nih chuan heng zawng zawng hi bo ram eirukna te bo tura kan duh chuan ram hruaitute hi nge mawhphur mipui tih kha fiamthu ni pah pawmin thu tak ni bawk kan zawh chho hrim hrim ang e aw kan lut chho nge aw sawtah sawn saw sawtah sawn kan lut chho ang. Kan bazar hruaitu a vice president Pu Lalthantluanga ka hmu hlauh mai a ni leh sar hei. Tunlai opinion poll a lar khawp a, keini kalphung hi a dang deuh a, i hria a. Ti daih ila ni le, i eirukna tih vel kan tih hian maw, i sorkar hruaitu dik te kan tia a ni le, mipuiin nge mawhphur a i hriat ram hruaitu ten daih mai a, rin loh khanah ka zawt e. Mipui nen chu. Mipui mawhpui zawk mah mah maw, mipui dik hmasa ila. Kan ram hi dik i ring. Mi dik tur kha thlan tur a nia. Aw. Chuvang chuan a dik lo thlan chuan mipui dik lo ni mai. A leh ke zeng zang i hralh tawh. Ka chhiar chiah lo hei hi thei ang. Tu a leh tunlai ruah sur hi eng ruah nge ni hrim hrim. Maw. Hi maw. Aw tunlai ruah sur vak mai le. Thlak thleng a. Um. Vawk thlek zawn thla kha July thla kha August a rawn sawn a nih hi. A hai tina khuain. Tichuan eng ruang nge ni ta ber ka ti alawm. A zawn thla lam ni lovin i rin dan berin tunlai ruah chu rei chhiatna te thlen a chhim lamah phei chuan eng nge eng ruang nge ni hrim hrim a i hriat. Ka hre tawh na. Ai i si i rin dan hrim hrim in. Hmeichhe ai ruah nen hmeichhe pawh in eng ruah maw. Hmeichhe ai ruah. Hmeichhe ai ruah maw. Ka lo maw ni le sar. Tunlai ruai hi eng ruah nge hrim hrim in fur ruah aniang chu kal teh min ti leh tawh hei bazar nu ho hi an thinchhe hrim hrim a ni lo kan bazar hi tunlaiin a lar hle mai a youtube velah opinion poll velah ka ngah khan kan bazar nu ho maw midang zawk thuai rawh aw ke vlog hi chu ka hlawh cham chiang thei nia ramsawi tu tha kan mamawh te kan tia thenin maw a nih leh dikna leh rinawmna te kan ti kan tia rama thatna tur hian a nih leh hruaitu tha nge pawimawh anga mipui mipui hian nge mawhphur eirukna kawngah hian sorkarin i ngaihdan dik tak mai mai pakhat chiah min lo hrilh hruaitu te mawh puh zawk maw mawh phur tu ei puh deuh zawk maw a le tunlai ruah sur hi eng ruah nge ni hrim hrim maw han chang ri sin teh kawngah in i rin dan ber ai ruah te kan nia mizo hian eng Umm ka cho zel ang hei sar ka hmu puma te rem a ka thawhpui pa bazar ah puma te rem zawhna pakhat tunlai chu opinion poll ti vel lar bawk a kan bazar hi lar a ni englo hei vawiin hi ni riat ni kua nia ni kua maw thla riat ruah sur kan dawng nasa eng ruah nge ni hrim hrim mai hriat tunlai ruah hi. Aw. Ka hre thiam lo. A i i rin dan talin Mizo in ai ruah te pawl deuh ruah te kan nei a eng ruah ber nge ni i rin? Ai ruah tur chuan a hun tawh lo deuhin ka hre bawk sia, fur ruah a ni deuh tawh. A ni le, chak ai ruah maw? A ni le maw? Nang parawn tlakah kan ramah hei inthlan tu nge tling dawn tih te opinion poll an ti an ti a, mahni a fiamthuin kan ti tawh a, an lo la thu tak khawp mai a, khi lani pawh ka kawm chho dawn a. Chuta ka sawi duh zawk chu eirukna te emaw eng emaw do tur hian a nih leh hrim hrim in mipui nge pawimawh hmasa ai hriat ram siam tha tur hian ram hruaitu te ti daih teh ang. A zawk zawng chuan ka hre sawi thiam lo mahse a tawpah chuan ram hruaitu ten mipui thiam lo pawh hi an bawk ve nawlh tho chuan ka hria mahse chutih rual chuan ram hruaitu te kha Mipui vangin ni tih ngawt hleih theih chu ni chung bikin ka hre lo a. Enge a in fifty fifty tih tur ang deuh hian a awm deuhin a hriat a, amaherawh chu kan thlan chhuah tawh chuan tha deuhin an kal mai tura ngai a nih laia politician ho ina an duh dan dan anga an kal a, engemaw kan ram hruai thatna lampang ngaihtuah mang lo a. An awm hi chu a mang an thlak deuh chu ni. Mahse chutih rual chuan mipui pawh kan thiam lo ve tho mai. Ni e tiraw a nawr tu lam pawh hi chulai te chu tunlai chu Paul an ti an ti bawk a. Sorkar kan entir nawnah kan pui ta a, mipui lamin chu mi kha mi chu kan tia kan nawr pui vak a an sorkar ta mahse khatah mahni mimal hamthatna leh ilo kan lo ngaihtuah ve leh a. Tin, an tih nana hrem tur ang chi vel te te pawh lo awm ta sela, dan anga hrem dawnah khan a mipui te bawk khan kan zo lo leh fo thin a, chuti lai chu a intali lo lai hi a awm thin a, kal dik se chuan a duh ang khawp mai. Umm, a lo awm lutuk nia, fifty fifty ang vel ni maw tiraw? A ni, Pisang hi ka zawt lawk dawn a, Pisa te hi ta i lo thup kau mai a kan pi ber. A ni hi a nih leh pisa te maw leng ser nge rim nai tih purun var ai nang reng maw aw ka van lo kan bazar nu in fel asin aw pu vate ram ka lawm tuk aw Hei pi ma nghak hi kha lo awm leh a hei mahnia ka chang hei ka duh tawh lo ti leh ka pi zawh nai zawh theih loh maw Lalin a ninawm nguai nguai ka ning tawh nguai nguai che nia. Hetianga zawhna la kual vel hi i hne ngawih ngawih tawh. Hne e. Ni e a awm. A ni keipawh mi hne tawh mi. Hne deuh reuh tawh e. A ninawm. A ni le tunlai ruah sur kan buaipui deuh hi eng ruah nge ni hrim hrim a i rin min chhan. Maupa ruah. Maupa ruah. Maupa thli ruah. Aw. Maupa thli. Pawl del ruah te awm a, ai ruah te. La ni pha bawk si lo a e. Maupa to lawm. Tunah maw maupa thli te chu awm a. Aw 40 ni kha. Midang a zu be leh mi van ngaih ni e min ngaihsak lo hi awm tho. Mahni hian ti tak tak e an hne awm khawp hei hetia vlog vel hi an hne tawh khawp mai kan bazar nu ho hian chu chu mipui pawn an ngaihdan in rawn zawt. Zing tawh deuh bawk a kan thian te pawh kan bazar hi rawn pal tawh hrih lo ula tiraw ku te min nui fo ku zel a ni leh nu chuan kan nin lo Min zawt min zawt tawh suh thil zawh thil zawh hi ka duh tawh lo aw teu a teu lur tawh mai a lung a la awi thei chuang lo ani ani leh pakhat chiah ka zawt tho tho ang che ram hruaitu tha kan duh te kan ti kan tia maw ani leh rorelna dik te kan tia chung zawng zawng lo thleng tur chuan ram hruaitu te nge mawh phur ei hriat mipui keuh mai ale. Nangmah hian i phur A dik ang a dik ang. Ram hruaitu tha kan duh te kan ti kan tia maw ni le rorelna dik te kan tia. Chung zawng zawng lo thleng tur chuan ram hruaitute nge maw phur ei hriat mipui. Nangmah hian i phur A dik ang, a dik ang. Vawiin chu ka chhaih kawlh lak lo tawh a ni. Tichuan mahni ami nul pila ni. Kal rawh, i peih mai mai ti tu a khi tak hian a thu a chung chu ka la pan dawn in a lo ngai chang nu nu thin chhe tak tak a lo ni nge ti kha hriat finfiah kan tum dawn a ni. Tichuan naute hei mahnia ka zawh a, kal mai mai teh ka ke na ka chang peih loh che min ti tu kha hetah a awm a, a ni leh naute zawhna pakhat chiah ka zawt thei che ang em? Nge. Cheu leh nge ti leh ta. Nge ni leh pek. Umm tunlai ruah hi eng ruah nge ni hriat hei chhiatna te thlen nasa mai a. Khuang ruah. Eng ruah maw? Khuang ruah. Khuang ruah. Ani le ka lawm lutuk aw i fel hrim hrim. Umm chuan hetang ka chho leng a hei Ruth i leh kan thiannu Ruth in nupa te in tluang zel maw umm hei naute kan bazar pawn kan nghak chhuak tep tawh a tichuan lollipop nena thlem chhuah theih tep tawh tawh a ni le Ruth thil pakhat chiah thutak deuh ahh. Ram rorelna dik kan duh, eiruk kan duh lo te kan ti kan tih kan ram siam tha leh tur hian ram hruaitute nge pawimawh i hriat ni leh mipui in tunge maw phur zawk a i hriat chu chauh te chu min lo hrilh mai mai. Mipui zawk maw? Umm. Mipui kan dik lo a. Engtin mai tih mipui. Umm. Tlat mai a chu ngaihdan chu tun tum chu mipui zawhna hian ka la ve duh teh tlat a mi zawh loh lam tichuan heta mi ka zawt chho leh dawn a ni mahnia kan pawl siam ve ah khan kal rawh khita mi khi an zawt rawh a ni pi matlan ka lo zawt lo e ka ning vel vek ka ti a ni ka ti tichuan ni leh thil pakhat chiah. Tia fiamthu phenah hian ngaihdan mipui nawlpuiin kan lo ngaihdan te awm ve thei a nia. Dikna rorelna kan duh te kan tia, ram hruai chutah a thlang ang te kan tia nih leh chung tur chuan eirukna te hial hi a bo theihna turin mipui hian nge mawhphur hmasa i hriat ram hruaitu ten. Kei chu mipui ka tia ru ti chhanna kha ti chiah ka tia. Kan ram hruaitute hi an ti thei loh pui hi ti tir tumin mipui hian kan nawr ve na chin hi a awm ve thei viau a. A va tha em aw. Kha kha. Kei chu hman atanga ka bei deuh tawh a nia. Kha kha a tih hi ka ti lutuk a kha ka ti. A ti thei loh teh khi nana kan fate hna kan thun duh ta anmahni tih thei miah loh chi te kha kan chhungte emaw tute emaw an nih vang te laina deuh te minister lo ni ta se min lo thun ve rawh tih kha ti rawh kan ti tawng tawng a kha tiang te kha mipui bawk hi kan pawimawh hle. A van lawmawm em aw i fiamthu thiam ang chiahin I thluak pawh tha ka lawm lutuk aw. Kan bazar nu huin fak awm asin tak takin a hunah an fiam thu a, a hunah chuan an thu tak thei teh ni. Umm chuan ni le heng dang ka chho leng hei pi sang hi ka hmu a, a le pi sang i hral tha tawh em? I hral chhun a tha ngei thil. Aw a thil zawrh lai pawh tha vek tawh hei ani pawh variety khawp mai treasury bazar ah hian thil a kim viau a ni in mamawh chu kim ti tih ang rawn bazar teh u tih te kha kan han sawi tel leh nghal duh a tichuan ni leh hei tunlai in inthlan a hnai a tunge sorkar a i rin tih te opinion poll public opinion poll te kan hmu nasa a mahni keini pawh fiamthu in kan tia a. Kha kal mai teh tih ten a rawn viral ta chiam a, kan zawh duh daih che chu a ni leh rorelna dik tak tak kan neih theihna tur hian Mizoramah hian ahh ram hruaitute hi nge pawimawh hmasa i hriat mipui tunge maw phur zawk a i hriat ve tlat. Umm. Tah chuan kan phur tlang aw a a dik kan phur tlang vek chuan kan ngai umm e ka lawm lutuk aw treasury bazar hi a boruak a nuam a nia rawn bazar ula ih. a boruak te hi a zangkhai viau a nia chungte chu rawn tih lan kan tum chu a ni. Hete lani powder in hnawih tawm ka rawn thleng chho dawn tawh sin. Maw rawh engtin mai ti? Ka inhnawih phawt dawn a. Ni e, a video viral ber nei tunu kha kan la kawm thei lo hei kan let thla leh powder ka inhnawih phawt dawn a ti. Ni nui tak mai chin. Hei lo nui leh nghal ringawt a ni leh eh. Tunlai ruah sur hi hei harsatna te mi a thlen nasa a hmun hrang hrangah eng ruah nge pinem ni hrim hrim mai hriat. Oi eng ruah nge maw ni dawn le ka van hret lo em. A hming Mizo hian ruah chi hrang hrang hi kan nei. Ai ruah ni thei ngem. Ai ruah ni thei ngem a. Ka hre lo mi zawt let lo la nangmah lawm ka zawh che. Ai ruah niang. Ai ruah niang. U thuang min pawl belh ruah tia. A ni lo pawl del ruah ni tawh lo ai ruah niang kan tia. A ni pawl del ruah chu tla tawh a mi. A tla tawh tia. A ni a chhang in a tla lo an la ti bawk sia. Ka hre tawh bik lo. A ni le thu tak lam hawi zawk ta ila pakhat lek hei inthlan ten tia nichina ka sawi angin tunge sorkar a irin tunge duh ten tian tian zawt an zawt a vawiina ka zawh ve duh daih cheu chu kan bazar nu ho chu a ni le tiang hi ram hruaitu tha emaw eirukna te bo tur hian ram hruaitu in nge mawh phur hmasa i hriat keini mipui ho hian. Keini mipui ho hian mawhphur hmasa in ka inhre zawk kei. Tlat mai a chu aw kheuh mai a. Ka lawm lutuk aw. Hetah hian hei zpm thlit leh ka pi mahni khan zpm thi a tleh a Champhai ah inli lai a len che tih kha an sa tha tawh em. Aw in phan tel a ni lo a engtin nge an sat that a. A nih leh a nih leh tunlai ruah sur hi eng ruah nge ni a i hriat ve? Oi ka hrethiam. Aw vawkniak zawn kha sur ang kha sur sia. Chu chu a i ri i rin dan ber tarin Mizo in a ruah kan sawi a a hun i duh duh hming han sawi chin teh ni a i hriat deuh. Nikir ruah nia. Engpawh an sawi. Sangtei pawh kan hmu chho leh a mahni kan video hmasa kan hmu tawh a Treasury nu ho chuan van ti che thin che awm em em in tia Mara chu rawn man chuan acting an va pawn ve in rawn ti ta ti rawh u tih anga lem chan an thiam zia leh an hot zia kan in pawh tlan zia rawn tih lan kan tum na ni ber zawk a party ah tumah side kan nei lo tha nia kan hriat ah kan vote mai a ni tih kha kan sawi duh a tichuan hei vawiin ah an hot zia an fel zia ka rawn ti lang leh ngat a ni. Tichuan a video viral a video viral nu kan thleng dawn ta tawng zuap zuap chu maw a mawl thin enge min zawh dawn sawi phawt rawh tih hi hei camera kan on daih tawh lo ka ti ka ti vel ka ni daih asin a thinchhe hmel lutuk a. An ti sup sup mai a, hei a lo thinchhe tak tak nge lo zai dam zawk he video hi an rawn fiah ve leh thung dawn a ni. Kan zawhna ngai kan zawt leh ang. Ka pi thil ka lo zawt lawk ang che aw. Tun election lo awm turah hian tu party nge sorkarna siam a i rin? Oi khawngaih thlak awm e ha tawh ang lo ka rawh. Chau ka khilai nge ei duh em? A hahthlak awm si, vak kual nasa si, khawngaih thlak eng ei ei duh ber lo ka rawh ka lo khilai ang che. I van zai dam hmel tawh em em. Mahni video rawn viral ah khan i thinchhe hmel bawk sia. Mi fiam thu kha taka maw an lo ti lawm a pawi tak tak a takah hmuh hre chiang lo mai mai a ni. Eh a nih chu a nih leh a. A derin han ti leh chin teh hmanni kan zawt tha leng e. Ka pi thil ka lo zawt lawk ang che tun election lo awm tur hian tunge. Tu sawr tunge par tu party nge sawrkarna siam a i rin? I ti peih mai mai eng mai nih phah lo ang ka rawh. Ka ti vel ka ania a bikin hei pilani hi nu zau lutuk nu fel deuh mai a bula awm nuam ni leng pawh a a kianga nuihna tur awm chi kan tih ang kha ania mahnia zawhna ka zawt a hit deuh mai min lo chhang rawh kan tia chhang rawh kan tih angin min lo chhang la kan tih angin a chhang a amaherawhchu thin che ber chuan an chhuah a ka tuna thin chhiat loh zia kan hmu a tichuan treasury bazar ah hian hei seat hmawr ah t-shirt silhfen chi hrang hrang a zuar nasa a hei rawn dawr ve teh u ih kawm a nawm zia leh a thin chhiat loh zia chu in hriat mai kan ring a tichuan pilan lo chho lawk teh hei eng nge hei khalai a sen kha a sen aw kha kha eng nge. Naupang pahnih thu dun lukhum a ni. Engmaw? Engmaw i maw? Engmaw? Naupang pahnih thu dun lukhum. Chu bak chuan a hming ka hre lo. Naupang pahnih thu dun. Lukhum. Hei naupang pahnih thu dun lukhum. Eng te pawh a zuar a ni. Urin. Awi. Min ti chhuak lo mai rawh kei chu. Chhang tha lo em mai. Hei naute in mi ti chhuak lo mai rawh ka chhang tha lo em mai. Ni e, kan ti chhuak lo ang.